Kum 1970 April ni 22 ah khan Russia-a Karl Marx-a zirtirna chawluttu Vladimir Lenin chu piang. Kum 1915, a vawi khatna atan indona boruak chhia chu ralthuam anga hman a ni a, Germany chuan indopui pakhatna chlorine chu an hmelma beihna atan an hmang a ni. Kum 1970, Earth Day chu America-ah a vawi khatna atan hman tan a ni a, environment humhalh tura inzirtirna atan khawvel pumah hman chhunzawm thin a ni. Kum 1977, Telephone hrui atan optical fiber chu a vawi khatna atan hman tan a ni a, tun thlengin khawvelin internet line atan a hmang chhunzawm zel bawk a ni. Kum 1994, US President hlui Richard Nixon chu thi a, US President zinga a hna atanga bang hmasa ber leh a awm chhun a la ni. Kum 2016, Khawvel lum zel tur venna atana ram hrang hrang thawh hona Paris Agreement chu zia a ni a, ram 95 te chuan khawvel lum chak dan chu Celsius degree hnih aia a san lohna turin hma lak an intiam a ni. Pakistan-a Gujranwala district-ah khian Mehmood Butt-a a awm a, kum 27 chu thing a lo ei tawh thin. Mehmood hi chhungkaw rethei taka sei lian a ni a, ei leh in tur an nei loh chang te pawh a awm fo a ni awm e. A rilṭam zual changin hna leh thingṭang hi a ei mai thin a ni. Retheih hi chuan thil engkim hi harsa a, chung zingah chuan chaw pawh a tel a, Kut dawh ai chuan tiin thing ei hi ka thlang zawk a ni tiin a thing ei chhan hi a sawi fia a ni. Tunah chuan tawlai lir neiin bungrua a thiar kual thin a, nikhatah cheng zanga bawr vel a hlawh chhuak thin. Mahse thing tang leh hna ei hi chin dawk lakah a nei tawh a, a sim hlei thei lo. Hna hring nem tak leh thing tang a hmuh fuh tawh chuan tawlai lir a khal laklawh lai chu a ti ding a, kawng sirah hian a ei tuam tuam zel a ni. A thil ei hi a hrawm hraw khawp a, bawng leh ramsa pai tawih theih tawk tur a nih laiin Mehmud hian a dam loh phah ngai chuang lo va, kum 27 chhung hian vawi khat mah doctor a pan lo nghe nghe bawk a ni. A ei duh zawng leh a dam lo ngai lo hian mak tih a hlawh hle. Mehmud chuan thingtang leh hna hian tui dan hrang hrang a nei a, ka ka ah chuan bung thing leh hnah hi a tui ber a ni tiin a sawi a ni. Mexico-a mipa hmel tha thlanna buatsaih tumna chu thul a ni a, Mexican mipa tan chuan thil zahthlak tak a ni. Mexico-a modelling agency pakhat chuan Tabasco state-ah mipa hmel tha leh pian thiam thlanna huaihawt an tum a, Tabascos-a mipa chhe lo deuh deuh te chu huikhawmin model tha tak tur lak an tum a ni. Mahse he modelling agency hian he inelna buatsaih an tum hi thulh a nih thu an puang zui nghal a, an duh ang mipa hmeltha chu candidate zinga an awm loh vang nia sawi a ni. A tel tur chu meter khat point pasarih pariat aia hniam lo tur niin kum 17 tanga kum 27 inkar hmel leh taksa nalh tak nei BA emaw a tlukpui tal pass chhuak sap tawng thiam passport nei sa thlap an ni tur a ni an ti a. Tichuan intihsiakna tel tur hming pek luh hun hi an hawng ta a ni. Buatsaitute hian candidate paruk vel an thlifim hman a, mahse an duang an hmuh tak loh avangin he intihsiakna hi an tan mual pho duh ta lova, an pianphungah kan duhthusam an awm loh vangin he intihsiakna hi thu leh awm hma chu tih tawp nghal a ni tiin thuchhuah an siam a, model dap hna erawh chu thawh chhunzawm zel an tum thung a ni. He intihsiakna nei tur hian photoshoot te pawh nei hman tawh a, TV leh internet lamah pawh an vawrh larin Mexico-a mipa hmel tha thlanna lian ber ni tur ten an chhuah hial tawh bawk a. Mahse duang contestant an hip thei lo nge, Mexican mipa te hi an lo chhe ban hlawm viau ni, saw hi an thul leh a ngai ta ni. Thenkhat sawi dan chuan san lama an phut chin hi contestant te hian an pha lo deuh vek a, Mexican mipa te hi palian lo tak tak an nih ve hlawm avangin he intihsiakna an phut hian sawisel pawh a hlawh hle a ni. Contestant paruk an thlan tawh te tan hian a zahthlak zualin a rinawm a, an zingah hian Mister Tabascos ni thei tur tumah an awm lo tia inchhuahna chi khat niin a runawm duh viau mai thei a ni. Chinese hovin online games an atchilh zia kan sawi tawh thin a, internet cafe-a mi pakhat pawh hian darkar 50 chhung chu a thutna a thawhsan miah lo, mahse games a chilh vang erawh chu a ni lo thung. Internet cafe ah hian game khel thin ho hi darkar rei tak tak te an tal thin a, Shenzhen a mi erawh hi chu a awm rei satliah pawh a ni lo. Darkar 50 chhung hian a thutna hi a thawh san miah lo a ni. March ni 31 zingah cafe ah hian a lut a, a thut hmun hi a sawn ta miah lo va. April ni hnih tlaiah a neitute hian cctv hmanga an thli thlai chuan he pa hi a che sawn miah lo tih an hmu chhuak a, an va en chian chuan a taksa a lo che thei miah lo hi a lo ni a, midang tanpuina ngen turin a tawng thei miah tawh lo bawk a ni. Hmanhmawh takin damdawiin lam panpui nghal a ni a, doctor ten an en dik chuan a stroke a ni tih an hmu chhuak a, engtik laiin nge a stroke tih hi hriat ni lo mahse Damdawiin an panpui hma darkar 24 emaw aia rei emaw ni tura ngaih a ni a. Cctv atanga lan dan chuan darkar 24 chhung chu a thut ngaiin a thu reng a, a kut vei lamin a lu a dawm bawk a. Chik deuh hleka en loh phei chuan a dik lohna hi hriat mai erawh a harsa hle thung a ni. He pa hi a thluak lama chhe hman nual nia tarlan niin a tawng leh a beiseiawm loh bakah a kal thei tawh lo mai thei bawk a ni. Stroke a nei atanga darkar thum chhung hian damdawiin thlenpui hman chu ni se, a thluak chhe tur hi ven hman beisei a nih thu doctor te chuan an sawi a. Engvanga stroke nge ni tih hriat a ni lo a, mahse mithiamte sawi dan chuan hun rei tak chhung thut te, mut tlem avang tein thalai zingah stroke neih theihna remchang hi a tam niin an sawi a. A stroke atanga darkar 24 a liam hnuah damdawiin panpui niin A stroke hma hian darkar 24 bawr vel chu a lo thu tawh tihna a ni a, thu rei ve ngiar ngiar tak chu a ni ve bawk. Kailawn kal thei escalator avangin Canada nu hi kum 10 chhung a buai tawh. Kum 2009 kha a ni a, Bela Kosoiani hi Laval khawpuia lei hnuai rel lam panin escalator ah hian a chuang a. Escalator bulah hian French tawngin I chuan chhungin vawn ban hi vuan tlat rawh tiin tar a, Police officer duty chuan hei hi zawm vek turin vei vak te a lo chah bawk a ni. Mahse Belai hian a awih duh loh bakah officer hi a an khum ta a ni awm e. An inhnial lawk deuh hnuah man a ni a, vawn bana kut a dah duh loh vang hian dollar za chawi tir a nih bakah a nihna a sawi that duh loh bawk avangin dollar 320 chawi belh tir a ni bawk a ni. Kum 2020 khan a thubuai hi tih tawp a ni a, mahse Bella hi a la lungawi thei chuang lo. Laval khawpui lakah hian thubuai a theh lut nawn leh a, vawi hnih chak lo tawh mahse Canada rama rorelna sang berah he thubuai hi a theh lut leh ngat a, step kal thei vawn ban vawn duh lo avangin a buai fe tawh tihna a ni. Bella-i hi dan zawm lo anga ngaih theih a nih rualin vawn ban vawn lo avanga pawisa chawi tir tur a nih chuan Canada ringawt pawh hian ni khatah mi sang tel fe chu pawisa chawi tir tur an awm dawn tih a chiang a. An thubuai hi pakhat a dik a, pakhat a thiam tih ang deuh a ni ber awm e. Manuel Garcia chuan signboard nghet lo intlak tir tumin ni hnih chhung ngawt a hnuaiah a ding a, a tlak chuan khin a tum. Kum 2017 kha ni. Valentine's Day hi chu kan mi hmangaihte bula hun kan hman ni a ni thin a. Mahse Manuel Garcia hi chuan Texas-a Walmart ho signboard tla teuh lutuk ngaihmawh avangin chu lam chu a buaipui hman meuh lo. Hemi ni hian he signboard hnuaiah hian a ding a, a lu a a rawn tlak palh hlauh a nih chuan Walmart hi khin a tum a ni. Valentine's Day ni ah hian a rawn tlak tak lo vangin a tukah nilengin a lu hi a tawk tar leh a, mahse thuziak hian a tlak duh ta si lova, company lian tak Walmart khina tumna hi a hlawh chham a, a beidawn san zui ta bawk a ni. Manuel Garcia hian he thil hi a ti tak tak em tih chu hriat chian ni lo mahse Facebook lama tarlan dan chuan a tak tak chu a nih hmel riau a, inkhin tumna chuan a hlauhawm ber pawl te pawh a ni mai thei bawk a ni.